le ngai thatu te chibai le ve kule kadam lawa wangin thon thu thar karon da thei mai lawa tuna po hian ka o hi alapa ngai chi alawa ngai thlak alo shom dewani po in min lo she thiam sham turin kangen masa chewani man lai hian lal ram do pui tak maya hian lal fanu mel thatak mai jenai hi a oma jenai chuan theina danglam tak mai pheng philep te thunun theina aneya pheng philep te chu atan chuan a thian te ang mai hi an ni a in fiam buin a hlim pui thin hle ani lal fanu jenai chu anu le pa te chuan an hmangai em a an chung kwa chuan an hlim tlangin an in kom nge em a hun ol an nei changa piangin pangpar huan moi em maya chuan an leng ho thin ani ma se van dwai thlak tak main lal fanu jena in kum so malo tlin chuan apa chu na takin adam lo tatlat maya anan na chu atwar chuak zo talawa jenai le anu chu aboral santa ani chutarang chuan lal fanu jenai chuan anu lal nu me beli chau chu chung kwa ane chuna alo ni ta a lal aboral nu chuan lal nu me beli chu a fanu jenai chunga chuan a strict suit em maya ama inven him theina turin ngun nam vai dan te azir tir thina engti kong po in jenai chuan ni tin ngun nam vai chu azir nge angai ta ni jenai chuan a thei top chua ve thin ma sela anu ina phut na le a be se na ang chu a phangai chuang reng lavani chu chuan lal nu me beli chu atimang ang to hle a jenai ne na chuan jena ni tin na satakin ka zir tir thin chia ma che tu na po hian voi khat ma min la hne chin ngai lo chu ni hi engtin nge hetiang te chuan nang ma po in ven zo thei ta kang ati a jenai chuan kanu ka thei top chu ka chua ve chin ma che ka hne thei ngai reng lo che ni hi hetiang ba khi chuan ti le dan tur dang po ka hri to chuang lawani chu ba ka ngun nam vai hi ka tuina chung le nuam ka ti zung ani lo shima abik takin voin ni phei hi chu ka pian zamani angin ngun nam vai zir lawa chul hadam ve te ka duwa pangpar huana te len ba mai te ka cha kani kanu ti in anu hne na chuan a suita a lanu chuan chu tianga in sui fiana vel chu ngai thla ka du mi alawania voina chang hian ilaka hian ka khirle zual sau do na ni nang ma veng tu ipin dana veng tu ka da te po ama a in ka thuam chak le zual sau do na ni voina hian khoya ma ikal chuak mi atura ni lawang abik takin kha pangpar huana ngat phei kha chuan ikal reng tura ni lo kha pangpar huan chunga khan thil hlom tak in thup ru a om chiang ani ti in a soita a lal fanu jenai chuan hetianga min khwa khirna chan tura pangpar huana thil hlom tak om chu eng thil nge ni renga ti in a lo zota lal nu chuan tuna re chuan chiang takin kala shil thei ri lo che ni ma che thutluk na ka siam fel to a eng ma thlak danglam thei ani to lo veng tu te u lal fanu hi apin dana dalut ula uluk takin veng ang cheu tia soin lal fanu jenai chu akal santani lal fanu jenai chu alungai em a enga tinge moni kanu hian ngun nam vai zir tur hian min nor lui tar jeng mai le chul hadama inti hlim te po ka chak ve thina sin hetiang ringo thi chu ka thei to lawani kapin dana hian englai po a kal khum reng mai ni le pon chuak thei lawa om ringo thi chu ka twar thei to lawani chu wang chuan kal chua dan tur kong ka ngai tua ngai ti in angai tua ti chuan apin dan tuk vera changin shuin awai thla a veng tu te chuan kong khara chuan uluk takin veng reng ma sela chu tiang chuan lal fanu jenai chuan kal chua dan tur chu a hita thawani akal konga chuan lal fanu jenai chuan
pheng philep moi em mai hi a mu a chu pheng philep chu a zui ta a pheng philep chuan a hruai zela pangpar huan moi tak maya chuan a hruai lut ta a pangpar huan chung an thlen chuan nimbuk le sep sep maya hian chu pheng philep chu a fu a zenai chuan makti tak mai hian chu nimbuk chu awa pan hnaya a han en chian chuan chu nimbuk ara chuan bom om zenei taka ker moi em mai hi alo om riang maya zenai chuan chu bom chu a han la a he bom chu a moin a mak dang dai reuh hle mai a chunga hian engthil nge omang o ka hre chak hle mai kan hong chin mai ti ang a ti a zena in chu bom chu a han hon vele chuan a chunga tang chuan mei khu dum tak mai hi a lo chuaka tharau sual ni om tak mai mi dum run mai hian zenai chu a lo mel khui maya ti chuan zenai chu thok le khata a hruai bo ta dai mai ani zenai a han har chuale chuan shem huna a lo om riang maya ama chuan grim repar lo thu in rapom tak mai hian a lo nui sun sun maya zenai chuan tungei ni khoilai mun nge ka om na hi ti in lau thong takin chupa chu a zota chupa chuan grim repar ka ni a shem hun lalpa hi ka ni e a lo ti a zenai chuan ani chuan enga tinge shem huna hian ka oma enge ti swal ka nei reng reng ti in angai na shelo takin a zot le a grim repar chuan lalvanu chena in beng dai sham sham ti ani na taka chuan helai hmuna om tur hian ruat lok sa ini to tlatani kumtam takalta ipa na taka adam lo lai khan inu chuan ke manen hian in biak remna min nei puyani ipa kha kumre lo te chung adam bel le theina turatan kumsom pariat ilotlin huna nang hi kan ne na hian shwai tur che in inu nen thu kan lo thlung to ni chuan voina hian inu ne na kan in biak remna ang chuan kumsom pariat ilotlin ta ka wangin nangma shwai tur che in ka lo kal ta ni chu chu helai hmuna ilo om chan chu ni e ti in a zui ta a lalvanu jene chuan nilo kanu chuan chu tiang thil chu ka chunga hian engti kong ma in ati theingai lawang alo ti a grim repar chuan lalvanu chena imol hle mai tuna hian i tharau i hlau mek to la in engtin nge inu chu ilarin tlat thei jok le hunre takal ta chang to khan inu hian afa tak tak angin angai ngai reng reng to lo che chin i thil du ngai reng reng lo te ati lui tir che in khau takin a in kol bok che ni lom ni ka thu soi hi adik nge ani ti fin fian a tur po ka nei thlapani hei hi inu ming sain ani em han en chin te le ti in lekha a ming sain chu lalfanu chenai chu a han en tira jenai chuan hei chu kanu ming sain nge chu ni hi tuna chuan thilom zia chu ka hre thiam ta e khati hun chung zong khan kanu chuan chum don na ang le ka min lo ngai alo ni don hi chu wangin min lo hmangai tak tak ngai lova a hne na ka thu soi le ka chak zong ka soi thin te po min ngai thlak sak du ngai reng reng lovani ti in lungai takin a soi ta a grim repar chuan ni e chu adikani chu wangin he thu ti ka wang hian inat belzel to lo na turin tuna hian i thlarau min han chan chhuat tir da che ti a soin a thil ti thein hmang chuan jenai thlarau chu lak sak a han tuma chu ti lai tak chuan jenai nu lalnu me beli chu aron tlan lut thuta grim repar hne na chuan du tok van ro aron ti tuara thilom dan chu hetiang hi alo ni a lalnu me beli chuan lalfanu jenai chu apin dana om lawani ti a hria chhuwa vele zong turin pangpar huan lama khan alo kal ve ngala grim reparin jena I ashwai bolai chu amu man ta hlawa ti chuan me khucham pang chu zuin an hnu chu aron chuya shemhun chu aron thleng ve ta ni lalnu me beli chuan lalfanu jenai thena chuan I thaim ka fanu grim repar hian engtin nge lo ti che a han ti a
lal fanu je nai chuan Grim Reaperin ka chunga thil ti chu nangma hian ishe chiang ber jok lo mo nang hian ane na hian inrem siam na siam puin ke hi min shal to ni lom ni chu wangin tuna chuan a hun chu lo thlen to wangin kanun na la turin a local tamaya ni hi chu nang hian ishe chiang via vanilom ni ti in a suita a chu ti lai chuan Grim Reaper chuan an hnung lama tang chuan aron beile ta thut maya lal nu me bele chuan jena film khur ro ti pa in jenai chu chan tumin a ma chuan alo ding thuaya Grim Reaper chuan ke hian ka thil tumber chu lal fanu jenai tharau lak bo hi ani a ma si alan dan chuan lal nu po hian shem mun lama ron kalve hi a chak to ang hle mai chu wang chuan in pahnia tharau lak sak cheu hi ka she reng hle ne mole tia soin athil ti theina mang chuan lal nu me beli le jenai chu abe zui le ta ngala lal nu chuan a thei top chu alo bele tin Grim Reaper laka chuan lal fanu jenai chu chan him nge atum ru hle a ma se achakna chu abe tham em a ani ang me che om nem tan chuan Grim Reaper chu han ne the che ja jang alo ni si lawa hun engemo chen anin be nu chuan Grim Reaper magic chuan lal nu chu fu in na takin a hliam ta ni lal fanu jenai chuan thil om dan chu a hrithiam lo ta hle maya anu hliam tuar le jang bula chuan man mo takin a tlan pheya anu chu kai thawin a hnena chuan kanu engwangin nge Grim Reaper nen khan khatianga inin be chiam mai ni nangma hian ama hi inrem siam na siam puin keima hi a hnena min shal dai to ni lovem ni ti in azota a lal nu chuan nilove ka fanu chu thu dik ani hle nem ani na taka chuan kumtam takliam ta ipa na sa taka adam lo lai khan Grim Reaper hi alo lang thut maya ani chuan ka hne na hian ipa dam chung chu pochei turin kanun na thleng pui turin min zom ta ipa khan jelo te talpo min la dam pui se kadu em awangin arot na chu kalorem ti tamaya amai ro chu lekha chuan min ka sain mek lain nang hi pindana chuan ron lutin Grim Reaper hian alo mu ve ta si che a mei chenau pangjil ruthiang hlim le la chak thatak mai eni wangin shem muna a ro rel na muna hian i tharau hi atan a tha hle do na ni ti a she chiama chu wang chuan ka ti zo lek to lain min ron ti buai ta a keima aya nangma hian aron thlak thleng ta ni kontraka ain sia kang chuan Grim Reaper chuan kumsom pajiat ilautin vele nangma hi aron shwai don chia chu du lovin ke chuan na sa takin dan kalautuma ma se chutia kanin be mek lai chuan van duai thlak tak main amejik chuan alo fu man tatlat mai si chia engma ti thei kanei talawa ti chuan ani chu akal bo ta ni he thu hi ka sei chua ka ne chuan Grim Reaper chu ahun mai in nangma la turin alo kal don si a chu wang chuan ka jep tatlat mai ani chu ta tang chuan itan ti the dang ka nei miaw lo wangin khau taka engkol che in nangma in ven him the ka be se wangin ngu nam vai te ka jer tir ta che a khang thil zong te kha nangma tan ve ka ti ka ni sin ma se ril ru shom le lungai taka ka siam che wangin poi ka ti ta ka zetani ichunga ka thil ti te wang khan min huat lo sham ka be se ti in azoi ta a jenai chuan ole tereng mai kanu tuna chuan thilom zia ka she thiam to a kadem reng lo che nia alo ti a annu fa chuan lung che takin anin kwa ta vonga Grim Reaper chuan innu fa in thu han choi vel chuan rilru a khoi hle mai amai ro chu injem siam na kan lo nei to angin ke hian i tharau hi engtikong po in kalak sak thau don che ni aron ti a
chu vele chuan jenai chu lo tho chuakin anungun nam chu a han la a Grim Reaper hna chuan nang hian engti kong mai in kan tharau hi min laksak ka phal ngai lawang he contract hi ka ti chenge ngei don ani ti asoin Grim Reaper chu be turin ama chuan huai sen takin ading ve tarana Grim Reaper chuan a magic mangin alo be ngala jenai chuan angun nam mang chuan na satakin alo be let ve a Grim Reaper magic chu lo dan atuma ama chu na satakin in hliam to ma sela atop du chuang reng lova Grim Reaper laka chuan anu chu chan him nge atum ru hle ani Grim Reaper thil ti thena chu anasat em awangin jenai chu a chaw to in amang ang tu em a chu ti lai chuan magdeu mai hian pheng phelep rual hi abula chuan anron thloka chu jenai chuan makati in a hlim ta hle a pheng phelep rual mo ole ka shi thiame ka che dan ang mil zelin pheng phelep te hi ka thunun thei reng ani tuna chuan pheng phelep te u hepa hi min han be pui te ule ti in an hne na chuan a soita a ti chuan chu shem huna pheng phelep te nen chuan jenai chuan Grim Reaper chu a be zui le ta a pheng phelep ten an lo chhai buai lai chuan angun nam mangin Grim Reaper chu na satakin a be ta thut maya chutia Grim Reaper alo chet buai lai tak chuan jenai chuan an contract chu angun nam mang chuan asa cheta ni chuang Grim Reaper chu ati thin rim em a nilo engwangin nge ka contract hi iti chian ni engti kong po in nang ni hi ka ngai dam ngai chuang lawang cheu ti asoin jenai li anu chu be tumin an lama chuan atlan le ta a ma chi an contract chu a chiat miau to wangin an chunga chuan engthil ma ati thei to lova jenai li anu chu a khoina thei ta reng lo mai ani chuang Grim Reaper chu ati sil hai hle a enga tingi engwangin nge ka ke hi a che thei mi alo mai ni ti in thinrim tak chungin asoya lannu mei beli chuan a chan chu kan silang che contract kha a che to mi awalum tuna chuan ke ni nu fa hi engti kong mai in min tina le thei to ngai lawang alo ti a jenai po chuan ni e chu dikani tuna chuan iomna tur mun shem mun lama kir le to ro le Grim Reaper ti pa in pheng phelep te chu a theina mang chuan a han thununa Grim Reaper chu a shwai bo tir ta ni chumin nuwa chuan jenai le anu chu tu man an ti buai le to ngai lawa an lal rama chuan thamwang taka ro relin an nu fa chuan hlim takin an cheng duna an pani chuan anin mangai tunin an hlim dun em a chianang mai hian anin kom ngei boka an nu fa chuan thil chi sang te soi dunin an har sanate anin shilton thina anin chan pui tonin anin thlop lat reng thina ti chuan an dam chung hun chu hlim tak le thamwang takin an mang dun ta zelani